July ni som panga kumsang ni pariat khan Florida Orlando police te chuan phone call nang lam zet an donga Cindy Anthony in ti chuan afanu Casey Anthony in an car atlan bo pui thu aron reporta detective John Ellen chuan an thudon bozuin pisindi te chen in chu apan ngala amunan vakhen chuan Cindy le afanu Casey chu anloin haun na sahlea thilom dan hriat tumin detective te chuan an han beng dai te a thu anan zot fia Cindy chuan atunu kumhni le achan vemi Caylee chu abo niin a soi tatlat mai thakhat chuang zet achin chang an hriat tolo thu soin investigator te nena chuan azon chua sak turin alo ngena a trap ta chul maya car bo chung chang ko an ni laya naute bo thu anan hriat dai mai chu makantin police te chuan angai na an shelo hlea uluk takin thu anan zot fia ti chuan kumhni le achan vemi Caylee Anthony omna chin chu hriat tumin ma anan la tranta investigator chuan Anthony chung kwa chu anan zir chianga paber George Anthony chu police pension ni in annu Cindy chu nurse ani thunga an fanu Casey le antunu Casey fanu Caylee tenen in khata an la cheng ho veka an chung kwa chu anin poin thenom khoveng te poin an faklea an chung changa thil thalo soitur an shemeu lo an fanu Casey chu anau pan lai chuan naupang harwang le fel takani thina thian komathiamin tleirol ho zinga po alar thei hlea amai ro chu kumsom pakwal kani lain naw apai tatlat maya naute pala chu azep tlat boxia tun thleng hian hriat chua ani talo tleirol lai rai hi dan ranin chungte tan chuan pomzama harviau thina amai ro chu Casey nu le pa te chuan pi le pu anan ni tur chu nuaman tin an phur hlea an fanu churil nuam taka om turin an nema naute chu alo pian ma hawa tangin abung ro turpo an lei ne cher hle ti chuan August ni kwa kumsang ni panga khan tuna achin chang an hriat tak lo Caylee Maria Anthony chu alo piangta ani investigator chuan Caylee nu Casey chu thu anan zot fi ta thakhat liam ta khan naw om tu hnena ada thu le naw om tu nu chuan apek le du tolo thu Casey chuan asoya chumi nuwa tang chuan afanu chu ala mu le mi alo thu te ala soi ta deuh dewa afanu kumhni le achan ve mi lek chu tiang chen a mu lo nu po anun phunga buai mi alo chu investigator te chuan mak an ti hlea nu in thla da le lak tlak lo tak ani lo vek poin afanu bo thuwa chuan thil engemaw tak hriat anei an ringa an ngai a tha thei ta hlek lo Caylee chu June ni som paruk nuwa a mu le tolo thu a soya wangin chu minia thil thlen dan vel te chu investigator te chuan anan zota Casey chuan Universal Studio a event planner anga a tho thu le zinglama na akal main Caylee chu naw om tu bula ada thu a soya na azo nuwa va shoi le atum chuan naw om tu chuan afanu chu alo tlan bo puidai niin investigator te chu a shrila naw om tu chu voing mozat biak po tumin a phone a daila ma se a betlang thei tareng reng lo ni in ain soibok nidanga Caylee an shoi thin na mun sang te chuan a zong kwal thuaka Caylee le ama om tu chu mu tu reng anom lo Caylee bo thu chu anu le paten an hriat chu huna chuan ama chu an hauna sadon ti a hria ina po a hongam talova a bialpa ina awm ta niin Casey chuan investigator te chu a hrilta a chung te chu a hlawani poin police tal a hriat tir lo chante anan zota naw om tunu chuan afanu chu ati na ta hlawa wangin engtikong zong main ma alangam lo niin ain soya tingai na danga silo a bialpa ina chuan thakhat chung atombo taringot niin investigator te chu a hril boka nu chui tu te chuan Caylee om thin tu chu tunge ani an han zota Casey chuan a hming chu Zenaida Gonzalez ani thu soin
zeni tia an ko mai thin thu asoya ole kan kal thui main like ka han pele lokila tin he channel hi ilola subscribe lo ni chuan khongai min an subscribe sak vela notification kha yon page chuan video thar lo chhuwa piang in I first zia thei don ani investigator de chuan naw om tu zeni te in lam chu anan pan ngala kesin an in nia asoi chu anan kikkar kara tu ma chang tu nom lo wangin tuk vera tangin in chung chu anan bia in chu alo ruak huai maya nawom tu mele ni na han chui zui theina tur engma an muzolo zan khua an zon kwal nuwa beidongin an hotaringot mayani Caylee bo thu chuan thuthar lokhom tu te beng po a thleng ve thuaya Naupang case chu mi puilam ngai venzong tak alo ni bok nen Florida mi puite chuan a theiang angin ma lo lak pui vea amai ro chu mason na aum lei thei chuang lo Nawom tu Zenaida Gonzalez in luana te chu investigator te chuan thu anan zot fia velea file hluite hain Zenaida in luania an hriat chu anan zir chianga thakhat chuang lai alo ruak reng to ni ti an hretheya thilom dan chu hriat thiam a har ta hle chuta investigator te chuan in lua tu nung berming anan en lea Zenaida ti ming reng alo om hau lo maya chuta zet chuan thil dik lo om nge ni ti an hria Caylee nu Casey chu chui chian le deuh tulin an hreta Casey Anthony chuan Zenaida in Caylee aruk bo thu chu Universal Studio tho pui panin an hriat pui thu a soya wangin an ni po chu thu zo fia venge train an hria investigator de chuan Casey tho na muna an ho tu te chu anan kom masa thil maklutuk an hret chuak tatlat mai Universal Studio a chuan Casey Anthony ti mingpu na thok tu an lo om mia lo mai chutia Casey dot clear a soita ka chuan investigator de chuan thudik soitir dan tur ngai toin ruwa manna an siamta Universal Studio chuan a thok tak lo ni ti an hriat chhuwa to thu chu an soidu mia lova ama ngei hruain chu muna chuan an kal le ta Casey chuan security guard nena chulai muna na thokani thu te soin lu an dila guard chuan Casey Anthony ti mingpu na thok tu anom lo wangin lu alo phal talo ngeya reingial anin nial boy nuwa supervisor pakhathi aron lang hlola guard nena chuan Casey chu in chunga lu tir turin aron hril ta hlawa ti chuan anin lu tir ta in chunga an kalkualai te chuan na thok tu dang te chu mel hriat biakin a beve mia maya anni la chuan an lo hrehlom boxi lova makti mel devin an lo en hu hloma rumam zong an kal tlang vek nuwa chuan ana thona mun berko tur nei hek lo le investigator den hena chuan in puangin chulai hmuna chuan a tho tak lo thu chu a soi chuak ta nu chui tu te chuan chulai hmuna chuan a thok tak lo ni ti chu an hriat sa vek to thu an hrila thudik tak soi to turin anan vauzui ngala police station lama hruai phein uluk takin ananin thut chil le ta afanu Caylee omna chin chu a hriat ngei an rina wangin thu an zolai te chuan an dim to lo hlea tin afanu bo wanga hlau thong mel le rilruna mel po aput ei lo wangin om dana chuan investigator de tan rin hlel tur atam sot ta viau mai amai ro chu Casey chuan Caylee omna chin chu a hriat lo thu soin Zenaida Gonzalez in a hruai bo thu ala soi fana thudang ala nei thei chuang tlat lo investigator de chuan an ring hlel na sa to mai sia thudik soitir ngei tumin an dop ta tlawa ma se Casey chuan a thu a so son du tlat lo engma a soidu tak lova chuan investigator de chuan ti dan dang aran ngai tua lea afanu a hlam chia wanga shemna ama chon theang angte anan hriat tira tana hlau wang shim point thudik a soi mai an ringa amai ro chu a soi chin bak chu engma soi tura nei lo thu soin ala tang ve fana mason na an la nei thei chuang lo eng po ni se afanu hlam chia le ngai sak lo ringot po chu
dan kalani wangin investigator te chuan Caylee chu an man ta a nu chui tu te chu an mang ang chan tak hop maya an thil chui lai chu Naupang bo chung chang nge nia tual tha khei zok ti po a chiang to lova Caylee chu nung dama an mu to lo mai te an hlau hle zel chunga omlai chuan Caylee chuan a chung te ho a bekwal nuala chunga anin biak na te chu investigator te chuan an ngai thla chianga afanu Caylee bo chu angai tua thu voi khat ma a soilang lova amo phurtua ama an pu dai chu shermati thu a soi chamchi loisia makanti tatel tel mai tin phone record atang chuan tonia number azot kwal na sa hle ni ti an she theya chuti khopa abiak du chu tunge ni te reng ti anan chui chian chuan tonia chu abial pa ni ti an she chuak ta thuaya a chennai na investigator te chu kalin thu anan zot fi ta Tony chu a thian pa Clintonen inanin lua trauma investigator te zona ang chu thatakin an lo chang ve maya no chui tu ten thilom dan te chuan an shilfia Caylee thakhat chuanga bo to laya engma an lo she ve mi a lo chu makan ti hle Caylee le Tony te chu kumsang ni pariat April thla tangin anin kop chana Tony te thian dun ina po akal zeu thina anin kopa tanga kar thum na vela tangin afanu po chu ashwai ve chan ni in an lo soya Caylee chu Naupang fel le hlim thei tak ania wangin Tony te thian dun point an duat viau nge tin Caylee chuan afanu chu angai sakin aduat viawa nu thatak nia an hriat thu Tony te thian dun chuan investigator te chu an lo shrila Caylee chuan afanu chu kar khata vai thum lai te aron shwai ve thina amai ro chu June thla tangin Caylee chu an la mule mi alo ni in anin soibok Tony te thian dun chuan Caylee chu an ngai ve hlea Caylee nena a chanchin te an zot fowa Caylee chuan nawm tu nena ada thu a soi mai thinin Tony thian pa Clint chuan a soya ngai that lo na em po an lo nei shan lo investigator te chuan Caylee nu Cindy Anthony in emergency service abik na sang te chu anan ngai thakwal lea July ni som panga zana an kar bo thu aron report nu police ten thu chiang hriat tuma an inan pan lain Cindy vek chuan 911 chu alo call le ani ti an hre chuak ta afanuin akara ruk sak thu soi mai baka kar chu amu to thu le a chung chu mithi ruang troi om na nu ang maya arim chiat thu a soi tel ti an hre investigator de chuan chu 911 call chu an lo langai thlamia lo maya Cindy kar chu arang theyang berazir chian thain an hria an garage lam an panta garage an lu rual chuan thilrim chebon tuar turulu tuk an hre thei ngala mithi ruang troi rim ani nge an ring ngal mia mai investigator de chuan ui sathiam mangin anan en kuala kar hnunga chuan thil mak tak an mutsuak ta forensic lam unau te chuan anan zir chianga ahnung lam bungra phurna carpet in pha chu Naupang tak sarwang am tiat vel hian alo valdeu kala samzai thlem an muboka ti chuan carpet chu athem zai thlain samzai nen chuan endik turin laboratory lama an thon phei ta ngala antil mu chhuate tang chuan Caylee chu nungdama mu beisena a chaw ta tial maya Caylee nu le pa Jochale Cindy te chu thu zofia turin an ko vele ta kar chu Caylee akhal chuaka petrol nei tolo wangin kholaya akal san taringot niin an soya tow truck motor nuk tuin motor da khom na huna a hnuka chuta tang chuan an vakhul chuak niin Cindy chuan a soya tin kar tanga thilrim chetak lo chuak chu Caylee kar hnung lama bol lo ada khom wangin a soi boka mishing thi torim nia arin chu bol hlorim chia maya ni thu a soi le ta dai maya investigator te point makantin thu hanin thlak dang lam kwal vel dan chu angai nom tatel tel mai Caylee Anthony chu afanu lam chia case wang chuan alatang verana anu le pa te po chuan an tlo vereng boka anin mu changa anin biak na te chu video record vekania chum khat chu anu Cindy in
Caylee chu investigator ten a thi ton rin thu a shrila Casey chuan a makshan love a lo timau mai a fanu thi anga ngai ani thu a lo don sondan lungai mel emo makti mel emo engma omlo chu investigator de chuan mak an ti hlea Casey rin helna chu a zual ta tel mai chuta zel tan chu shomati ziate a soi chunjom le ngal dai maya anule pate po in mak an ti hle Casey chuan anin biak na te chu record vekani ti a hriat vera na wangin a thil soi tur te chu mai chana soi du thu anule pate chu a hril thina engma a soi thadu ngai lo chuti chung zong chuan Casey in afanur bo tu nia a soi Zenaida Gonzalez ti mingpu chu investigator de chuan an la zong renga van I thlak takin pakhat chu an mu chuak ta nuvalai tak mai ania amai ro chu investigator ten an kom chian chuan nawo ngai lo thu a soi tatlat maya Casey le Caylee ti mingpo chu avai khat hriat na ni thu a soi boka om dana tang chuan dota soi lovani ti hairual ani lova nu chui tu te po chuan hanril hel chan tur om ang pakhat ma an mulo investigator de chuan Casey in afanu bodan a soi zong te chu dot vekani ti an hrethiam ta a bo thua chuan mo phur tu ninge ya an rin mai pialama a thatani an ring ta ti chuan Naupang hlam chia case atan mek lain kumsang ni pariat October tha tual tha thu boy chu an ortir ta ani tual that tua pu ani ta ka wangin court lama ain lan zak ngai dona tin ama chon tur chu Caylee lai na tu mi puite sarkar roi prosecutor te thiam lo chantir ngei tuma be tu tur investigator te an nia wangin au kil tur po a thlang uluk hlea defense team leader tan ukil thiam ming thang Jose Bias arwai ngala Kazin chutia court ma thiam chan theina tur ma alo lak ve vut lai chuan anule pa George le Cindy te chuan an tunu bo chu an la zon chun zom zela bidang anglo takin an ni chuan nungdama mu ngei an lain be safana Texas eku search te ruain a thei anga zaw anan dapa an malak na chu mi puilam point an thlop thalea mitlom ngai mi sangli zani chuang zet ron in pain Naupang lenat om Caylee zon na chu anan thok ngara amai ro chu karli chuang zet an zon nuwa po engma mu chua an nei thei chuang lo Florida khopum mai chuan Naupang khawngaihthlak Caylee chanchin chu an ngai venta hlea police record sang te chu media lamin mipui mu thein an pholang ve zel bok nen Casey chu Florida mipui huat ron mipui mel ma number 1 alo ni ta chutia mipuin an huat ron lai tak chuan Casey chu zela tanga chua lai lok tir an ni le ngala house arrest in khung reng turati ni ma se mipui lam chuan thu nei tu te ro rel dan chu an ngai thiam theilo an fanu anina an shwai ho wang chuan George le Cindy te po chuan dem an hlo na sal lea mipui lung oilo an kotaron pung khom te nen po anin nek rap reng ani chuti lai chuan Casey karafin fiana om thei laboratory lama an thon carpet them chu thil troi wanga valani ti a hriat thei toa tin damdoi chloroform an mutel boka samzai po chu Caylee samzai ngei ani ti an hre thei ta boka investigator de chuan an thil mu chua zong chu court din pui tla ka ngain Casey chu thiam lo chantir an chak vet to hlea court trial nei ma hau atangin boruak atang that at hlea Casey ukil hosean mipui ril rumin ngei tumin press conference alo ko ve sek bok nen investigator de tan chuan chet lak film khur angai to hle tin Casey chu afanu thattua pu ve ngot ma se ruangan la mu miau lo wangin thunei tulam chu an tang nangam ri tat lo thlainga mazat aliam nu December ni som pakhat kumsang ni pariat khan Orange County Utility na thok tu Roy Kronk chu ram noya zun ram thiar turin ading khomuanga a hoi kwalvel na lama chuan thil engamo
mitladeu tak a hmua wangin avapan hnaya thing tanga holin an en chianga mishing luru ani ti a hre thei ta hlau le thlabarin an hotu te a hril ngala anin police nena an hriat tir ngal thuaya police te le forensic lam mithiam te chu a hmun an thleng ngala an luru chhar chu Naupang luru ani ti an hre thei ngala a khaberu bor vela chuan duct tape a in char ani ti an hmu boka a hmun mavel chu uluk takin an zir chianga luru ro omna atanga hladeu taka bolhlo khung khomna garbage bag chunga taksabung sang ru ro an hmu chuak ta tin akianga chuan naute blanket voktelem chuang baldeu takle bag pakhat an hmu boka police ho thil hmu chua chu dan rual lovin mipui lambeng po athleng rang hlea Naupang Caylee Anthony laina tu te chuan ama ani ringin thuthar an ngai chang ta thap renga ruro an charna hmun hi KC te ina tanga hlalote ani boka wangin mipuyen ral khel viau mai medical team le forensic lam mithiam ten ruro chu hanan zir chianga kumhni le achan vemi Caylee Anthony ru nge ani ti an fin fia thu December ni som pakwa kumsang ni pariata an puang chuak ta an tunu thi na chu George le Cindy te chuan an tuar na hlea Caylee thi dan chu hre chuak theilo ma se plastic bag a khung ani dana tha nge ani ti a chiang hlea mangai tu tan chuan anat dan a thwa ni khopang le chuti rol chuan investigator e chuan KC an rin hlel na chu a fan ruang an sardan chuan a that nge ani ti aron nem nget ta chia ngain an chen na in dap theina search warrant an langala fin fiana muin be sein an in chu anan dap ta Caylee ruma chuan KC ru ro an charna muna an mu naute blanket ang chia chu alo oma tin an balbom chu crime scene a bag an charnen ainang chia ni ti an hre thei boka KC an rin hlel na chu azual le ta nu manifa te bo thu report mi alova thlakhat chuang om thei chu nu fel le mangai nanga takani lowang ti investigator e chuan an man thiam tlat mi puite le thuthar la khom tu lam chuan KC Anthony chu an dem na sa hlea mi then khat phei chuan nu po ani tlak lo ti awin tongkam chetin rengin an chia an lo bora chuti rol chuan KC ukil hoze chuan press conference koin a client chu tol that tu ni lo zia war takin alo soi vereng boka Caylee thi na bo ruak chuan Florida khopum pui chu alua ne cher hle trailan chan ma hawa tangin thil thleng atam hlea me ni kwa kumsang ni som pakhata jury tur thana nei tran ania jury member tur han thlan po akhir khan hle media lama abo ruak alien sa sia min ngai danan nei lok deuh thup toa chanzok nei sa rana ro rel na nei chu in king te tan a him lo thina wangin jury tur thlan chung po in huna du rei hle trial room a chuan chung kwale media lam te tan thutna reserve sa ania abak zong si truak chu trial chim du mipui pon lam mi chan pual ania trial nei don ni chuan zingdar thum vel atangin court chung thutna chan tumin mipuyan in line thui to hlea thutna in chu wangin boina te naw a chuak nual bok meni somni pali kumsang ni pakhat chu aloin her chuak ta court chunga chuan anan in rem fela lead prosecutor Linda Jane verdict chuan Caylee Anthony thina chungchanga anthil hmu chuate chu jury te ma an soya KC Anthony chu tol that tu a puin fin fiana an nei ang te chuan Caylee chu atha nge ni thu ati chiang to ni in a soya tin kar nung lama chloroform an hmu chu Caylee ti muthilna nim hlumata na manani nge yan rin thu soin an computer a po chloroform ti thumal zonna enge mozat an hmu chua thu a soi boka ti chuan kisin afanu atha dan nia an rin chu hetiang hian a soi chuak ta kisi chuan chloroform mangin afanu chu atimu hila athok theilo na turin akale nar chu dak teipin atuama
Caylee blanket chu lain afanu ni khoshelova ommek chu atuama garbage bag a khongin kar hnunga chuan thochama thi turin ada ta ani Caylee taksa chu a troi thlengin kar hnunga chuan ada abial pa muturin akal san tawang wanga ni enga mozat nuwa an charna mun ram hnuaya chuan a paita ni in Linda Drain verdict chuan asoya Casey chuan Naupang te a nudin huna din chu anin to wangin afanu chu ada bo tamai ni a ngaithu asoi bok an bulchan na chuan investigator te chuan Casey chu roman na fel tak nei sa thlapa che ani thule afanu Caylee chu tumreng wanga thatani thu soin thitura achung thu rel sakandu thu an tarlang hal boka finfiana an nei thatok boka Casey chuan thiam lo achan mai ringin investigator te po an konfi hlea ma se an konfi sual tatlat defense team lam ho tu pa mishat khokheng American pachal ukil Jose Bias chuan Caylee thi dan chiang zok chu konfi zetin aron soi thei tatlat mai